J.Lalrosanga Kha thah Vona an tong kha nia azialo khop maya amaro chu kha Vona kha a lo cham chiang hle ni ti kan ria a ti chuan a vo tu po kha man na nia a hrem na danang takin a chunga khanin a thleng me ka ni chu tiang kara chuan enge khatiang khopa thah vadu khopa mo thah du ngoi na khop thil kha enge alo ti te reng ti la ya kha e shelo tam tak kan om theya chu tun thama hianin kan ri khau lockdown ani ole enge khau ti hun lai khanin are sa hian alo ti chu in clear ho te ang kan la ro na mo futbol lo mo e kan pha kan to ka ani zong ai jo kan ka fel chu ko ti ni ro ka fel lo je chu e ka khut chu ma ka thia te le kai no de pan sia na ma ro chu pha kan to ka ko ron ne ko lang ma te e ka nen man te na te pathia ni sia sa ka ti ma ya e heng ang chi te le poi mo ba ro cha pa lo hi ni ka ti tai na e mi sau hi tu ho hen kan sia chu ta ka chu ma ni to ka hian ni mun sang mo hi ne mo hi kan ni ve a hlom ma ya hi a poi ke ti ya hi sa pa lo hi a lo poi mo ka hi ke ma ni nge nyang lo phak to ka hian ni sa pa lo te le ru ru tu tak khut te heng te hi a thale ka sia chonin e tha to ka han le ko ta hi pe sa te la chu i pathiam mal so na ni ka sia chu nu le pa te thu kan oi sa hi a poi mo ni te kha kan soi ole ti khan thelom zia cheu kan re deu kor tora kan nga ya e RSI hi icon atang khanin love song mangin choi sani na omani aro pui em maya zoram mi pui tele zoram pon lama thlengin tiang khan a thoma lian chhota em mai ne chu ti lai tak mai chuan khunge tia kho vela tlan chi amang o e tiang kan i lo chuan ti lo khan chu din mun shuai thleng tu le mal som tu pathian chu a thla thlam chuang lova thin lungin a vuan tlata no a o kan khan he tiang lam in tlan siak na entertainment huanga khanin a lap song te ma the ma sela sumi a thlen chuna pianga a thin lungin a von chu pathian he ni tlat mai ne chu ta chuan engpo ni sela lalpa heng zong hi chang mai la dong mai la hi ka du ber chu ni ikebula hi tin a fakla mang hianin April thatir lam khan fan stepon tiang khan kan thre chho veka gospel a pathian fakle choi moina lam a khanin kal atum chawa maro chu som tu tele ngen tu te an tam chho ma wang khan tiang hianin love song te kha an la sa chho zela amaro chu love song hi sola ni lem lawa te hi ani po hianin adin nge pui ve en ka ria tam tak chuan in cho pol te hi kan ti deuh thina ke chu ani lo ka ti tlatani chu wang chuan bible thu hla thlan khom te ngei po kha kan en chuanin love song in a khatani tila kan soi so lawang chu pathian hi mangai na nia chu mangai na hlom chuanin ama an puya siam te a hian mangai na tam tak timayang min pe a mihring te mangai na chu mihring te mangai na chu kan hla ten kan ril chuak ta thina chumi hla a lo pon chuak kha sual awani lem lawa chu ai chuan love song a tia ta kan oma chu love song chuan kan thil tia pathian min hoisan tira khovel lama min tlan tir chia mani chuan kha chu sual ani zo kani amaro chu
heng a hla te a in hmangai na ang hrim hrim a thu te hi chu suala ni lem lo ani ti la ya kha kan ril ru ti har thar tu tan te po kan soi ve du hrim hrim a April ni som pakhat khan thu boi the lu ni a cyber crime lamin an chui nu in me ni som pali khan an man chuak ta ni khatianga chunga thil thalo tok mai lo ti du tu kha engwanginnge ti chu chiang ta ni a chan chu khati hun lai ta khan lalpa heng ro puina zong zong hi chang mai la mal som na te hi dong thur mai la hei hi ka du ni ikke bula tlat hi ka du ikke bul hlat san khopa khovela hianin ro pui ka du lo ti nun kha aneya chu hla khril chuka rong bol na pathian ne na anin thlun zom lai chovel tak khanin sadrakate mu ti rang khan nangma lam tran tu te hi chan him lo ang deuh hianin khovel mit mo hian lang thin ma sela mo pathian khovel mit mo chuanin ngatinge pathian thu oi te reng nen kaushana thei to pachuwa ve sia ngatinge le hetiang hian chunga thlen thin le ti chan him lo ang nun van duai deuh nun der thong mo khatiang te po khanin lo lang thin ma ila topa chuan pathian hian ama avon tlat tu te chu a choi sang le thina a chan chuak le thina hlo oma adin pui thina ni ti la ya kha ati chiang hle maya chu chia chu he are sapo hian a chunga thleng hian ni ti hi a hai lawa hetiang ang vo kha na to lai po in it sik tu tam taka to lai po khan ani lai po khanin lalpa he ka du berani ti khanin pathian alo faka alo choi moi tlata lal thu thleng kar che khop fakhla ti mayang thinlung chuanin tiang hian na ron thok ta ama do tu te min mua ka ma do ka min bo sai sak thin a tiang khanin tiang hian ama na nge wa be view ngai lo khan pathian chuanin adu du kha aron mang tamai khani chulai zo ka chu tu tuma hianin karon soi vele du hrim hrim engpo ni sela ke ni ring tu te hianin pathian kan faka kan tran tlat chuan khovel hian min do thin ma sela do hne thei kan ni lawani ti kha aresa nuna tang po hian le chunga thil thleng me ka tang hianin chiang hle in ka hria ti chuanin engthilnge faklamang chuan hengang zong mo ato lai hian faklamang hian enge soi anun ram hi engthilnge pon chua le khati hun lai anuna kha he fakla toite ten ron da hian chiang hle in ka hria ngun te win lo thlir ve ma teu mu in ne nge yang ole melo the thiam ula ala sak toite te kan ngai thak zom le main thil pakhat kan soi le du chu ti khanin tam tak chuanin kan ngai ru thiam ka ring dewa a fakla sa hi hei ati mai lawa are sa hian ti tak set thianin pathian hi fak thina ni ti la ya hi mu mai thei nin ka helawa chu ta chuan tha tum tu tha du na khop nei tu kha amma kha akhongai kha kani engwange kan ti chuan mel ma pa se ta na in rolani ati lo thei lawa chu chuan mi hring te chunga na thok thina mi hring te mang hianin mi hring pui te vekhi min ti chiat tir tum thina ke ma ni nun ngei po hi min ti chiat tir tu min thei to pa chua a hlo tling mek zelani chu tiang kara chuanin he aresa
nun po hi achunga thilthleng po hi ngun taka kan ngai tua chuan ti hian pathian a faka a choi moya chumi chu ni satli amai lawa marin kanun hian lalpa choi moi ne tiang deuh khan are sapo hianin love song sama se khanga sak thin lai te pon aniang chu saklai te pon thuma tha tak tak te nei thina pathian hi a tri tel tlata chu annu na chuan mo a voice kha chuan in hladang sama se annu ne ro chuan tikhan pathian kha a choi moi tela pathian kha hretel tlat mai ni chu chu a fam kim ta veke kan ti na po ni chuang lo ama ro chu pathian chuan in kan nei chun tlem te a hne na kan thlen hi min lo ti pun sak thina mi sang raya po no pang pakatin khata po khan kan hua kha no pang khan in ei tur tlem te ne ya isuat ma khanin a phor phala ti chuan isuan ati pun sakani midang tam tak khanin an keng ve nge nge yang amaro chu an sit nge an phor phal lo khatiang deuh kha nia chu wang chuan are sapo hian hetiang ang mi hring te in mangai na hla te hi hril thin ma se anun chung ril chuan pathian kha a thla thlam lova a vuan tlatani chu tak mai chu setana hian a thik tatlata chu moi ni lovin hetianga o ka mang nge ya pathian a ron choi moya a ron fak chhota hi a thinarim ta em mai ni mi tam tak kha min hne don thalai tam tak te sualina abum thluk to te hi kan ta na tangin kan chhuwa kanga nun tha mani nun in von fel na konga te rui the thil la ka filim tur te a be se na thar le ril ru thar kan put chho huk maya kha setana hian a hlau tat maya chowang chuan in ti chiat dan tur hi adap na sata em maya chumi akara chuan he mi pakhat thi ange aron bum thuta ke chuan in kan nga ya awan doi wang timayang alai nat om zo khiala ni chowang chuan mi tam tak po an lom zel mai thei ring tu te pathian mani to ka Vona faka choi moi thin tlat te hi ti chiat po tum thin mai la an ti chiat thei tak tak thin lawani ti la ya kha chiang hle a setana zo khi atlom zela chowang chuan heng hi kanin zirna tur poi mo tak ni te po in ka hria a karon soibel vele a ti chuanin fakla toy te manga a hun lai khan khatiang boruwa ka to lai khanin pathian alo choi moya chu chuanin mitam tak thin lunga na a thok na sa em mai ni chu tun tuma po hianin hanen chun zom le taila atharin nangma po beise na tharte lom na tharte pathian fakle choi moi chak na thin lung te kha lo nei thar pha vele la chu ting tur chuanin han ngai thau le taila thange ole in ngai thau le teang Hãy subscribe cho
Saya Tom zok om se Bol ho zo Ten om zok se Olal pa Ithang thâu hian mo ta ring truy cây min lần na kan la do na mo fudo no mo kan tha kam to ka ani zong zong ai jo ka fel chu ko tin no ka fel lo je chu ka khut chunga ka thia te le kai no de pon sia na ma lo chu tha kam to ka ko ron de ko lang ma te ka rin man de na te pathia ni sia sa ka ti ma ya heng chi te le với một cái rất chặt đầu đầu khi đi cái gì tai là thì vì sao khi thu mua em cần siết số ta có chút má đi to cả cái này mình sang một nhiều một cái này về áp lòng mày à cái gì bộ bôi cái gì à thì chặt đầu đầu khi lâu bôi mỏ cái gì cái mà đi cái này lâuภาพก็ว่าเห็นจับเอาโลกเตะในเรื่องตัวตักพุดเตะเห็นที่อันนี้ก็เสียจนทางต้องตัวกับคนเล็กก็กลางมีเปลี่ยนสักทีละจู่ๆอีกที่มันสมนะนี่ก็เสียจนนู่นเลยพาเตะถูกันโอ้ยช้างนี่อ่ะป่วยมอนี่เดียค่ะกันสวยอันนี้